Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Civil Ruata. Tun kar ni hnih chhunga Doctor Rual Tang hovin East Lungdar in entirna an buatsaihah mi sangli 50 an inentir. National Games 2022 Gujarat-a khelh mekah Lal Humhimin Judo kg 52 huangah Mizoram tan gold medal hmasa ber a la. Indian Air Force, IFA, chuan nimin khan Chandigarh-ah an din champha phak vawi 90na an lawm. Crimean Peninsula leh Russia inkalpawhna awm chhun lei dawh Kerch Bridge chu puak thei thilin a ti chhia. Indian Medical Association, IMA, Mizoram Government Doctors Association, MGDA, leh Indian Dental Association, IDA, tang ho chuan ni thum kalta chhung khan East Lungdara natna hrang hrang inentirna Multi Speciality Clinic buatsaih a ni a. Hei inentirna hunah hian Doctor 40 leh supporting staff 11 an vaiin mi 51 kalin damdawi cheng nuai khat leh sing nga man vel sem a ni. Damlo inentir zawng zawng chu 1050 an tling a, East Lungdar bakah khawdang 19 atangin clinic hi an pan a ni. Inentirnaah hian damlo pathum te inzaipui tihsak a ni a, natna te nau zaisak hi mi 27 an awm a ni. He clinic-a doctor leh staff kalte hi bialtu mla, Home Minister ni bawk Pu Lalchamliana'n damdawi man leh chaw ei man a tumsak a. East Lungdar Medical Officer leh staff te, VC leh UMA ten a tul angin an puibawm bawk a ni. Mizoram Synod hnuaia inkhawmpui lian ber dawttu Presbytery inkhawmpui chu tun kar ni ngani khan Mizoram chhunga hmun hrang hrangah tan a ni a, Presbytery hi zan inah a tiak ang. Ni ngani khan Nominational Committee, Finance Committee leh Sub-Pastoral Committee te an thu khawm a, Kohhran Upa thlan tharte exam buatsaih niin, zan lamah Vantlang Pathian biak inkhawmah palai lawmna leh Pastor bial report ngaihthlak a ni a, Zirtawpni leh nimin chhun khan rorel inkhawm a ni a, zan lamah Vantlang Pathian biak inkhawmin a chhunzawm a ni. Vawiin chawhma Upa nem ngheh inkhawm a ni ang a, Chawhnuah Lalpa Zanriah Sakramen leh Upa thi te suhna inkhawm a ni dawn a, zanah Presbytery Moderator kal chhuak ten Valedictory Sermon an sawi ang a. Synod Moderator Rev. Doctor Vanlalnghaka Ralte chuan Tuipui Ral Presbytery Khuang Thing Hmar Venga nghah a hmanpui a ni. Union Minister Amit Shah kaihhruai North East State hrang hranga a ruala ruihhlo halral runpui nimina buatsaih chu Mizoramah pawh Excise and Narcotics Department ten zawm vein ruihhlo thahnem tak halral a ni. Ministry of Home Affairs Narcotics Control Bureau buatsaih Drug Trafficking and Narcotics Security hi Assam Administrative Staff College Gauhati-ah nghah a ni a, Union Home Minister Amit Shah chuan a hova. North East State Chief Minister, Chief Secretary leh mi pawimawh dangte an tel a. He hunah hian hmarchhak state a ruihhlo dan kengkawh tu hrang hrang ten a rualin ruihhlo an ti ral a, hei hi online in conference a tel te hian an chhim a ni. Hemi pual hian Mizoram Excise Department buatsaihin Bethany Multipurpose Farm Phunchawngah ruihhlo hal ral a ni a, ruihhlo tam tham tak hal ral a ni a, hal ral zingah hian heroin kg 18, methamphetamine kg 40, tramadol gram 643, alprazolam gram 652, codeine kg 500, ganja kg 88, nitrazepam gram 129, pseudoephedrine gram 657 leh lorazepam gram 2 te hal ral a ni. Mizoram State Health Care Scheme hnuaia damlo te bil tang mek pek a nih theih nan Zirtawpni khan Planning and Programme Implementation Department chuan SEDP Untied Fund atangin cheng vaibel chhe 20 a ruahman tih sorkar thuchhuah chuan a tarlang a. Hemi chungchanga sorkar thuchhuah tarlan danin Mizoram State Health Care Scheme hnuaia inziak lut ten an inenkawlna senso an lak thei loh bil tang mek pek chhuah a nih theih nan Planning and Programme Implementation Department chuan sorkar flagship programme Socio-Economic Development Programme atangin pawisa Untied Fund cheng vaibel chhe 20 ruahman a nih thu tarlan a ni. Tuna cheng vaibel chhe 20 ruahman a nih hma hian sorkar chuan tun thlatir khan cheng vaibel chhe li chu Mizoram State Health Care Scheme hnuaia damlo te bil tang phuhruk nan a lo pe chhuak tawh bawk a ni. National Games 2022 Gujarat-a khelh mekah nimin khan Lalhum Himi chuan Judo kg 52 huangah gold medal a la. Zemabawk North nula Lalhum Himi hian final thleng tur hian Gujarat, Madhya Pradesh leh Haryana te chu full point hmangin a hneh vek a, final-ah Delhi mi hmachhawnin a hneh leh a. Mizoram tan National Games khelh meka gold medal hmasa ber a hlawh chhuak a ni. Lalhumhimi hian tun hmain Senior National-ah gold medal pakhat leh bronze medal pathum a la tawh a, All India Police Meet-ah pawh bronze medal a la tawh bawk a ni. National Games erawh a vawikhat khelhna a ni a, inelna a hmachhawn hmasak berah Mizoram tan medal hlu tak a hlawh chhuak nghal a ni. Sports Minister Pu Robert Romawia Royte chuan Lalhumhimin Judo-a National Games gold medal a la hi Mizo hnam tan a lawmawm takzet a ni ti a, Mizoramin incentive scheme a neih angin gold medal latu chu cheng nuaih ruk pek a ni dawn a ti a, bronze medal latu Zakhuma pawh scheme angin cheng nuaih hnih pek a ni ang a ti bawk. National Games 2022 khelh mekah hian Mizoram tan Zakhuma chuan rit chawi kg 61 huangah bronze medal a lo la tawh a, hei hian Lalhumhimi gold lak nen Mizoram chuan National Games 2022 ah hian gold medal pakhat leh bronze medal pakhat a la tawh a ni. Champhai District Bawrhsap Pu James Lalrinchhana chuan nimin khan hmun hmeltha khua a tlawh a, khawtlang hruaitute kawmin hmun hma pawimawh hrang hrangte a tlawh a, khawtlang mamawh te a hlan nghal bawk. Pu James Lalrinchhana chuan khawtlang mamawh ang te a hmuna enfiah zir chian a pawimawh thu leh khawtlang hruaitute nena sawi hovin awmzia thui tak a neih theih thu a sawi a, khawtlang thatna tur ngaihtuah inrawn khawmna hun buatsaih a ni chu lawmawm a tih thu sawiin khawtlang hruaitute chu rual elna dik nei chunga tan la tur te, tun hun mai ni lo hmathlir thui tak neia khawtlang mamawh leh tul te ngaihtuah thin tur tein a chah a. All India Radio Station hmun hmel tha chu hriatna leh thiamna kawnga mipuite zirtirna hmanraw pawimawh tak a nih thu sawiin thawktute theihtawp chhuah a tan la zel turin a fuih bawk a ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Indian Air Force, IFA, chuan nimin khan Chandigarh-ah an din champhaphak vawi sawmkuana an lawm. He hunah hian Air Force Section-ah Ceremonial Parade buatsaih a ni a, sipai indo thlawhna leh helicopter 80 dawn chu Air Force Day-ah hian Sukna Lake Complex-ah an thlawk kual vel a, thlawhna chi hrang hrangin van boruak a nun chan an zir chuan mit a ti tlai hle a ni. Hei hi Delhi pawn lama hetiang buatsaih a nih vawi khatna a ni. Sukna Lake-a Air Force Day lawmnaah hian President Draupadi Murmu-i chu khual lian a ni a, ram hruaitu leh mi pawimawh tak takin an tawiawm a ni. Indian Meteorological Department, IMD, chuan vawiin hian Uttarakhand, Uttar Pradesh, West Madhya Pradesh leh Gujarat-ah te ruah a sur tam dawn niin a hrilh lawk. IMD Senior Scientist Doctor RK Jenamani-a'n AIR News a hrilh danin, Delhi leh a chheh vela ruah sur erawh chuan vawiin atang hian ziaawm lam a pan dawn thung a ni. Crimean Peninsula leh Russia inkalpawhna awm chhun lei dawh Kerch Bridge chu puak thei thil nasa taka puakin a tichhia. Russia sawi danin he lei hi nimin khan truck puakin a tihchhiat a ni a, mi pathumin an thih phah bawk a ni. He chhiatna hi Russia President Vladimir Putin a hriattir a ni a, helaia rikrum thil buaipuitu tur din nghal turin thupek a chhuah nghal bawk a ni. He lei Black Sea leh Sea of Azov chhuntu hi kilometre 14 zeta sei a ni a, Europe a lei sei ber a ni. Russia leh Crimean Peninsula zawmtu inkalpawhna awm chhun a nih avangin he lei hi a pawimawh hle a ni. He lei tel lo hi chuan Moscow tan Ukraine beihna tura Kherson-a sipai leh ralthuam thawn a khirh khan sawt dawn nia sawi a ni a. Russia Defence Ministry chuan Ukraine chhim lam, Russia-in a beih mek Mykolaiv, Kryvyi Rih leh Zaporizhzhia-ah te chuan khawmual hmun dang atang leh tuipui kaltlangin ralthuam an dawng thei tho dawn niin an sawi thung a ni. Chanchin thar puan tih tawp hmain chanchin tlangpui. Tun kar ni hnih chhunga Doctor Rual Tang hovin East Lungdara inentirna an buatsaihah mi sangli 50 an inentir. National Games 2022 Gujarat-a khelh mekah Lalhum Himin Judo kg 52 huangah Mizoram tan gold medal hmasa ber a la. Indian Air Force, IFA, chuan nimin khan Chandigarh-ah an din champhaphak vawi 90 an lawm. Crimean Peninsula leh Russia inkalpawhna awm chhun lei dawh Kerch Bridge chu puak thei thilin a tichhia. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.